class 3 second term kan zirlai masaber tur zirlai som pakhatna mizo hunpui te ti kan lo zirle donia keini hi hun tia soi kan ni a manlai mizo pi le pu te chuan thladet atanga aral thleng hi thlakhat ti in min siar thin ani tunlai ero chuan calendar zuin min siar to a thasom le pahni chu kum khat tin min chiara mizo le sap in thla min chiar dan chu hetiang hi ni asap tangin ka soin sa anga ti chuan a mizo tangin chin che in lo tum don ya chuan January thla chu polkut thla ania February ramtuk thla March wau thla April chaw thla May chaw mir thla June nikir thla July voknyak zon thla August thla jing September mim kut thla October khwang choi thla November samul pha thla December pol tlak thla hei hi mizo tanga thlaming kan nei te ani ti chuan kan zirlai hi I season kan ti ang season subtangina season kan ti kha ani ta hianin I kum khat chunga mizo tena hunpui season kan nei sang te kan zir don ani kum khat chungi hunpui palia min chena nipui te fur fawang le thlasik min ti ni keini hunpui pali te hi amal te in han in mel sha ti range nipui chu summer kan ti ang kha ni ke chu nipui min ti March atanga May thla thleng kan ka o thin March thla hian kud ro pui tak chapchar kud om thina April thla chu lama chuan to ro a ho thin May thla chung hian ro thim pui alo ho bok thin lo ho ti na hi alo sur ti na ni nipui lai hian ro asur khata ni asa in khwa alum hle thina chu wangin kholum lai bertin min soibok thina ni fur chu ro tui tam lai hun lai kha ani ke chu fur min ti June thla atanga August thla thleng ka o thina June thla lai hol vela aniki ro asur thina chol kar khat lai te khwa acheng thina ni khwa acheng ti omzia chu ro asur reng enge chol lovin mo kar khat chung te ruwa kha sur top zel ti na ni chu ruwa tui tlak tam lai tak tia soi kan ni boka kholum lai hunami kan ni thawa ma se ruwa surin min ti daya khwa ati dai ani khonom lo lai taka min nga ya ma se ka poimo vel tlat ani thlai tan ka changkaya mishing te tan po ka changkai chan chu ruwa sura wangin ruwa kha ruwa tui ha kan momo tlat mishing te le thlai te mom he hian ruwa tui kan momo wangin ruwa tui tam kha a poimo ani chuan fawang ke chu fawang min ti September le October te hi ka hun chung oma ruwa tui atok chawin atla tam lutuk to lowa October thla chung hian ai ruwa asur thin bokani kaping omzia hi kan soifi ange fa ti chu bu ti na ani wang chu thatlai hun ti na ani bu thatlai hun ti na ani mo lo nei tu te tan chuan online lai kan ni bok atia online lai ti omzia chu na tho tur em a om lo lai mo khang kha ani khwa thiang em avot nuam to boka Mizoram hun nombir lai ti ani chin boka ni chu wangin man lai chuan in ti hlim na hun thabera min nga ya kan hun chung hian khwang po an choi thin ani classic ke chu classic kani November atanga February thleng ka o thin ka hun chung hian mitinin thom nulum an in bel thina ka wo zwa lai ber chu December le January thla hi ani lo nei mi ten December thla bu an seng zowa chu pol tlak an ti kum top lam atanga akum le kum tir lam thleng ka o ka poimo ve viawani ka hun chung hian pol kut an mang thina no pangte tan kun lim omber ani lungdo chhong an nuta artui te sa ti anin bar thina ni tun lai chuan December ni somni panga hi Christmas le January ni khat kum thar hi lim takin an lom thin to zo kani I pol kut kha a to lova amero chu hun lim dang hun nuam ber me December ni somni panga Christmas ni te January ni khat kum thar ni te kha hun lim tak le
enge kan ngai pui mo em hun alo ni ta zok ani chu wa inia kan zirte mizo hun puite kan zir thei te chu alo ne a chuan ta hian works ti tur a oma ti tur te enge mozat om don ani ma se ol sam te ani dona textbook a khan ati thei veka textbook a khan in lo ti don ya hun thlen dan in do tin rem ro ti nia ai ro asur chin nikir ro asur chin polkut an mang chin ro thim pui a ho chin ti ania a hnuaya khan serial number 1 2 3 4 oma kum khata a thlen dan in do tin ti ni number 1 a chuan inzia ma sakber tur chu polkut an mang chin mo December to January ania wangin chuan number 2 a chuan ro thim pui a ho chin ti ni chuan number 3 a chuan nikir ro asur chin number 4 a ai ro asur chin ti khai ti laia ai kolima han in lo ziak ton nia ti lai thla hian azia ma sakdan tur in dot kha ngai pui mo ula chuan next page in ke wanga next page a chuan number 5 kha en chin te ule number 5 kha heng zo na te hi chang ro ti ania a hnuaya khan all sam te in a chang the one word answer ngin in chang me anga na chuan mizo hun pui te zinga nuam iti ber enge ni kha chu inuam ti ber kha iziak me yang no chuan apani na chuan thlasik hian eng thla tinge a huam a boruak eng ange thlasik kha chu November atanga January ani a November to January November-January in tianga chuan atutla chuan a huam a boruak eng ange a vot ti ni mo thlasika chuan a vo awang khan a vot ti kha inziak menga chuan bina fawang hi Mizoram hun nuam ber ani na chan pathum han soite ti ani a ta khanin azia na tur kha aleng lo mai theya chu wang chuanin an khoi langin jiang pathum lai soi tur ani a kha chu asira khan inziak mai don na monile asir tiang lai vela khan achan chu notebook a han ti ting tang kha a boy thak de ubok sia textbook a ti the chuan pathum kha zia tur ani a fawang nom na lai tak kha chu khwati kha alum lu tuk to lowa khang ti po kha tinwam tu kha ani a chuan ruati kha sur sawak to lowa mo chuan tin all len lai te ani a mo bu thathun lai te kha ani poka khwa thiang em a avot nuam to boka Mizoram hun number lai ti thina ni chuwang chuan man lai chuan inti hlim na te kha anwa chei thi ni hemi hun hian mo inti hlim na te om thina wang khan te po inti thei kha chu indu kha atam mai reason kha chu pathum chau lo po tam deuh kha om thowa indu du pathum kha injiak don nia chuan Mizoram mizo thlachiar danin hanziak te ti kha cho kha chu athui de oleka thlachiar dan kha heta ege polkut thla ti te ram tuk thla ti te kha ani de noi a kha chu ti lo mei ta ula cho kha chu a o b kha in ron ti anga textbook a ti thei chin khamo aba kha chu ti angai lo chuan ta hian kapia ani lo hi chona hi chu kapian thla chu ti mizo tongin inzia kang kapian thla chu enge ipian thla kha mizo tong khan January ipian chuan polkut thla ti ni zia kang February ipian chuan ramtuk thla in pian kha heta September a piang kha chu mimkut thla ti zia mei tur chuan tun thla hi eng thla nge chu mimkut thla ti kha in zia me ang ta hian tun thla hi mo chu ania ti tur chu chuan heng thla te an om na tur dik tak a da ro ti ani a polkut thla khak eng ti khun lai om nge mo eng thla khan nge om eng khun lai khan nge thlasika nge nipuya nge fura ti kha zong ula mo polkut thla kha chu thlasika om ani mela chuan pol tlak thla te
chuan samul pa tla te kha kha chu heti lai atang khan a en thei ve kan ni mo eng textbook atang khan a en the ti khan ni pui la ya khan eng thla thla ti nge om ti kha ni pui zona khan ta hian in zia ka nga chuan fur po kha fura khan eng thla nge om kha kha amizo tong khan zia ru o heti lai ya klu pek nang zel hian ta hian amizo tong azia ang thlap hian mizo tong khan zia ve tur mo February January March te ron ti lovin mizo ming ang zel khan zia tur mo fawanga eng thla thla nge om ti ang te kha mo chu chu in ti tur lia chuan a next page ke ule ula mo tunge ka ni han soite ti ni November atanga February thleng ka o thin tunge le kha kha thlasik o March atanga May thla thleng ka o thin chu chu ni pui September le October te hi ka hun chunga an om ti chu fawang chuan June thla atanga August thla thleng ka o thin chu chu fur khang te kha kan tianga number 5 in ti tur kha abulting kan soile lokangi lo shilo in lo the hi man palange ti tur te ti kha ke ula page 55 kha number 1 in ti anga chuan page 56 a number 5 in ti anga chuan page 57 a 4 in ti anga chuan page 58 a 5 in ti ang chu ti zong chu works te ani kan du tok don nia submit angai lowang textbook a idron ti vek anga textbook la nei lo po khan zo fa in le don nia ole kan du tok don nia bye bye ule